Aizawl Venglai Kristian Thalai Pawlin member zawngten le mi Lalhlimpuii te in zawngin kan lalpai so Krista mingin chibai kabuk cheu zaina hian ram khawtlang le kaushana Thalaite pawimawhna ti Reverend Jonathan Patsuaw zia kan zir hodona he thupui zir ho tur hi Central KTP ina buatsaih ania amairo chu kan hun tonin azir lawa avangin heti hian media kaltlangin kan zir mai dona ni ama sain kan in ngana tur Bible chang pathian tu thiang hlim ilo ngaithlang u thushil tu bungsom pakhat chang kwa le chang som le bungsom pahnih chang khat na hi kan chiarange Thalaite u in chatlai chen ula hinlano pan viau lai hian hlimro u amai ro chu pathianin in chunga ro arel don ti sherengang cheu engma engto nei su ula in pangtina tu om hek su se in chatlai hun rei don lo tin iwanglai hian siam tu shereng ro ni chalote alo thlen ma le lomna reng reng ka nei lave iti na tur kumte alo nai ma hian ti thleng se pathian ne la chachaing u lalba kan pathian du tak min hmangai tu imi khongai na le imi enkol na te kan don zela wangin lom thu kan shil che a zaina kan thupui zir ho tur te hilalpa ngaithlatu le alo en tu te zawng thinlunga nangin thu soila lalpa mi pakhat talin hlawkna alo nei theina turin kan thu zirte malmi som sakla kan lo seilena kan lo chanlen na le kan dakin hunata na mingkai shwai tu poimo tak alo ni theina turin ikut thiang lima kan lalpa iswa Krista mingin kan ron hlane amen kan zir ho tur hin sina kan soitak angkhan ram khawtlang le kaushana Thalaite pawimawhna ti ania kan thupui ronziak tu hianin hlawm lian pui pathuma aron chena chu kan hanzir ho mop don ania kan chiar bokanga kan soipa bokanga chu kan hlawkpui cheu theina turin ngun takin kan lo ngaithladon nia ama sain Thalai han ti hian soifia dan shang om theya Thalaite kumzat bithlia chungchanga ram shang le NGO shang te ngai dana thu mun lem lo sangka zakwa somriat pakhat kuma UNO General Assembly khan kumsom pakwa kumsom panga achanga kumsom ni pali te hi Thalai ti na poma chutiang mi te chuko vela hian tluk le ding on khat le point ni vela no meka Indian National Youth Policy ve thung chuan kumsom panga achang kumsom ni pakwa chin hi Thalaya ahwam tir ve thunga chungmi te chuan India mi pui zawng za a somni pasari point pangalai mai an hau ve thunga kan kaushana chuan kumsom panga achanga somli inkar hi Kristian Thalai Pawlin kan ti KTP na kan huam tir mek chu ania YMA al ve thung chuan kumsom palichin hi member an la china achunglam kumzat ero chu bithlia om lem lo ani engpo ni se Thalai ti thumal kan hanlam a hian a shan pa a shilfia te chiam ngai lovin kan shithiam tlang mai ome pakhatna chuan ramtana Thalaite pawimawhna Thalai ni lai takhi taksa le ril rulama chaklai kan harwan hun lai berania kum upate ai chuan kan ngaihtuahna lafim kak lode uma sila thatho tuwa te ruahmanna zui konga te po kan tho hlokin kongtam takin upate ain kan tangkai zo kan ni hewang hian kan chenaram ti mason turte veng him turte a chelai siam chaturte in Thalai ai mantlak hi an om chuang lo ani ram ti mason tura Thalaite pawimawhna chu enge ni ti kan zir ho le dona engram ma hi ti mason bel changai lo khopa chang kangsa an om theilova keni ramngat phei chuan mason na tur tam tak an neya na tho tur tam tak ala omani na thok tura chaber te chu Thalai te hi kan nia a chazong le a chezong po in kan tho hlok ber fo Thalai ten na an tho channa tamna hmuna piang hi ram changka nga di china mason a chak big zel bokani ram in rel bol na te ele barzon na konga te poimo ber le changkai ber te chu Thalai te hi kan ni abikin mizo Kristian Thalai John Calvin zirti na zui tu le pom tu ngat te phei hi chu ram mason na konga thei top chwa achu le zwalani Ramason tur chuan sumle pai de chwa ko nga na sataka chanla ka nga ya chumi tur chuan ruahmanna chale thorim na apoimo Thalai te hi kumlama upazok te ai chuan taksa thu apo shisel zok le chakzok ani awang hian na thok tur po in kan tha acha zoka kan tlo zok boka mason na ko nga inzir tir tur le ngai tuana hmang tur po in
athiam le ti thei ber tu chu chalai te hi kan ni khove ram changkang apia nga chalai te na an thok na sa a mason na le thiam na ku nga po ri ru seng na sa ber chu chalai te bok hian ni a bidang te le ram dang te laka fin na le mason na zir tur po in chalai te hi tlin ber tur kan ni ang khawtlang lama phei chuanin chalai te hi an mani in na an tho lo chuanin anin to del lo chuanin I enge an survive lo an ti chin hi mo khatyang angkha tuna po ke ni a po kan rama po kan tong ve ze zelani ve mek zelani tin thorim na le taima na ko nga chuan bible zir ti na tluka cha awang khop mai tita bungthum chang som palia chuan kami te chu tlak cham an ne ngai lo nan na changkai thoka in hmang reng turin fuila ano mai durani lauti kan hmuwa he bible chang hi ani na ang taka kan zom phot chuan ring tu chu awan duai hle ani lo chuan amamo chu athok chuak nge yang KTP member te hian rim taka na kan han tho thlat chuan ke mani le kan chung ko tan mai ni lo ram tan po a chen fak tak kan ni thei don ani ram siam chatna hi chalai te kuta omani kan ram hi achevek angin an soi china hei hi dik che alo ma sela adigna chen achelai ero atam ti chu kan shetlang veka abik takin kan ram politics hoi her te hi rammi puisuk khle kan thlir chuan siam chatura tam hle mai ramason na turle namthil tak aya party a chile ruinan nurui nan tlatte mi puinol pui mason na tur aya mani le kan sung ko bilda puimo zok tat na te hi kan siam thathe nge yang tin ram sum le pai man ko nga po thil fel hlel tam taka om ti ashat fo boka kan ha soilan to ang hian kong chi nia kan thil kal fu tok lo awang hian khovel ram ro pui tak te po an lo tu sop to china ke ni state te tak te pe chu kan ta na hla om em dona ane phau lo ani a hla om dan hi mo heng thil siam dik tur le chalai te kan poimo a tur hian chalai te hi kan poimo a chan kan la ka mani mun chewa thei top kan chwa chul tak zedani party politics rui tlat na te hi tunlai chalai te tan chuan kan hnual swat chan ta viau mai I hnual swat zelang u tin kan rual u zok te man lai a chuanin eng party a po khanin enge vok po ding se I lungte po ding se ka votang tiang chi kha khatyang ang ril rusuk thle kha ane china heng te hi tunlai chalai te hianin kan kalpel tel ni na langa tin diklau taka sum eruk na hi ram mel marap thlak tak ania he thil swal tak hwai taka do tur hian chalai te hi kan chabera kan do na theiber bokang hetyang mi te hi ngai sang lo ngam ila pui pun khom na a po din mun chalwa tir lo ngam bokila achul huna hwai takin soisel ngam bokila midik te ero chu choi moin fak fawila chuti chuan do hne hun ala om nge yang eta hianin enge tunang laya chalai te o turte thil chi sang tam to mema social media mangte pon etanga hian enge ei rufa te ina anne ang te kan lo nei ve cha ka wang hianin ona swala te kan tu china heng zong hi etiang ang dikna hi kan tran tlata kan ngai san tlat zel chuan abo tel don ani hei po hi chalai te kuta om ti ha kan sha renga tulani ram ven him chalai te na kan chalai tam tak te hi that sia na le zom tho na te le zu le drugs le mi pan mei chiat man swal na ten min ru na sa hle mason na in aron ken tel internet le khol thila mason na te chu chalai tam tak nun ei chetu ani mek na po thokman lo khopa phone game le social media a in hmang zo chalai kan pung me kan hi chu kan shevek o me tu nang laia kan nge kan problem nei pakhat lian tak ani a kan ram veng him tur le tung ding tur hia ngaihtuahin thar nen kan tho chwa hun ta tak zet mai state dang le ram dang achangin sum don le thil dang chi sang mangin min run renga rui lo le swal na chi sang alo lut reng bok chalai enge moza chuan ram chu soilo mani po in ngai to man lo khopin rui lo le khovel nom chen na kan hun kan Kohhran na sa hle that sia na hian tlak cham na thlena chu chuan ruk na le swal tam tak ti turin min shwai lu chin zu le drugs man swal na in na sa takin kan ram arun me ka thil chati ata na siam ve tho kan chalai pui tam tak te chu an chaw zo ta kan har a hun ta le mai
khawtlang nun chei moya vong nung tur chu chalai te an ni a chalai an hoi hara an chet lo chuang khawtlang a hnufum thin tunlai thiam na chang mek te thiam na le zir na kong te le politics ko vela hian chalai ten thei top chua tha an tho lo chuan nam achang thei lawanga midang ten min chim ral mayang wantlang nun hona ti shiom tu le ti nuam tu humhim tu le ti chetu chu chalai te bok hi kan ni nam bilin chin dan cha kan nei von him te kan culture namdang te hmuwa pho chwa ko nga te le chom nun ko nga te chalai te kan poimo tak zet ani thiam na ko nga namdang te nen kan in tlan siak me ka bidang el tum na ril ru kan put lo chuan ro rel ne le thu nei na zong zong hi kan ram chunga cheng ve namdang te kuta alu hun hi ala lo topang aron ti ani chuan chen nin a hian khawtlang a chalai te poimo na kan zir ho vele dona ma sanga changin mizo khawtlang nuna hian chalai te hian din mun poimo kan lua renga khawtlanga chalai te in vonna a that chuan khawtlang mela moi thin chalai te thin lunga ramle nam mangai na alut fu a chalai ten ramle nam an ve tak zet chuan mason na alo omai thin KTP member te hi khawtlang chatna tur le mason na tho ko nga hian bichangkai le poimo kan ni tel hi a in me mani biak in le caution program a chau pathian thu oi thil danga changkai lem lo kan ni chuan mi in min oi theilawang chin om ko veng te le khawtlang chhiat to thuwa te midang te chan pui na ko nga te KTP te hi kan all big arem lo ani chungkwa le khawtlang ta na thei top a tha kan tho hi a in me em ani siam ni chatni ya te KTP shwai tu te mo KTP member te kan lan ve lo chuanin kan nu le pa te hauten min soi self fo china hemi wang hianin I KTP in mang chu YMA khawtlang anin mang tel nge turani anti chinani Kristian Thalai chu inkhom taima ani satlia mai turani lo lusun Kohhran nem turte chanpui ngaihpui turte le mo tu te chanpui tu ani chin turani khawtlang huap na tlanga te bozon ni khwa te le kang chel ni khwa ate athok chuak ve fo turani ang in eng chu mi min mu in eng ro se tiang lal iswa zirti na hi ataka kan man lo chuan hlutna om lawang mi ten min thira min be se na po asang hle mai chu wangin nun in buk tok kan thia mangai hle kaushan le chalai pola akula taya kan tel vaka kan chen society ta na tha kan nei lo te chatna tura ta na kan tho chwa hlei theile si lo chuan kan nun a in buk tok lo ti na ani a chu tiang mi te chu mi te hian an shem em ngai san har an ti chin eta hian ni gari ru ron om ve pakhat chu eng anga na sang thok emo sum do na lo tling te sarkar na thok sang mi po ni sila I kaushan le khawtlanga a in man lawa I enge khatyang ang mi ani chuanin mi tam tak hianin kan ngai sang to lem lawani mo I achan chu mihring te chu I cheng ho tur kan ni awang hianin enge mani chaw ko sa thei te kan ni lawa wang hianin hetianga hianin I ma ne midang te zai thiam kaushan le khawtlang ta na mi changkai te zel hi kan ngai sang tel to ani a to bera chuan a chen to berna chuan kaushan a chalai te poimo na ti kan zir ho le do na kaushan chet vel na zongzonga te hian chalai te hian mun poimo tak kan lua renga ni chalai an che chwa tam lawa an che chwa tam lo na kaushan chu achak theilawa ma ason tak theilo chalai te hi kaushan ma thlir siam tu le malam hun atan kaushan in nga na kan ni tak zetani hengti awang hiang kaushan kalphung le in kai shwai dan zir thuwa te kan in zir tira poimo hle mai kaushan o ngai thathiam committee zai ngai kal thiam chalai cher chwa ko nga te KTP te poimo na hi soikim mai sen po ani lawang KTP thil tum zinga kaushan kut ke ni tura chalai te buatsaih ti oma hei hiang kaushan chale kut ke chu chalai te anni za po atilang chiang hle ani kaushan thupui ber pakhat chu Krista chanchin chapuan dar ani a hemi ko nga phe hi chuan chalai te mo phurna le poimo na hi asang le zwal hle mai chalai chak jok le thiam jok te chanchin chapuan dar na ko nga kan che chwa lo chuan kaushan na pui ber hi achol chhuap mai don ani chalai te hian chanchin chapuan dar an ve na kaushan chu kaushan nung ani nge chin kum upazok te chuan ring lo te hne na chanchin cha
shil chu du ma se an tha in atlin to lova chanchin cha hi shil dar zel ani lo chuang kauhran apung thei hek lawang hemi konga hian thalaite pawimawhna hi alian em ani kauhran rongbol na langsar le pawimawh em naupang Sunday school rongbol na hnathok tu tam zawk hi thalaite an ni a hi kauhran hnathok konga thalaite pawimawh zia po alan chian tir hle mai keini kauhran chuan a hlawkpuin I meicha chuan nu hi kan hmangai lawa thalai hlir hi naupang Sunday school ziti tu a han kan hmang china chuta chuan thalaite po hi kauhran kan pawimawh zia landa pakhat ani hei po hi mo heng rongbol na te hi ti takzeta kan thoa kan ngai pawimawh a chul naupang te hi kauhran mahuna mi pawimawh tak lani turte anni ti hrireng chunga kaihruaya tin kaihruai tu te po thalai te hi kauhran tan hlutak ani ti hi naupang te ril ruah po tu a pawimawh takzet ani heng hna te hi ti takzet le dawng da ho lova thok thin thalai kan punzel chuan kauhran mahun hi a eng hle nge yang tharum nga le chakber kan ni avangin kauhran hnathlang le thatho achul huna te hian thalaite pawimawhna alian hle KTP hnathlang ani emo kauhran hnathlang emo po ni se thalaite te lo hian kauhran a che thei lo ani ber mai thalaite hian kan pawimawhna she thar le ila kauhran le khawtlang tan thei to pi chhuah zelang u kati zawng kha zaina kan zir ho thei chu ani a tin soi ho tur hi point ni aron siama hi kan chhar chuak ve hrimhrimange mani ina kan lo ngaihtuah zuia tan te po pakhatna a chuan kauhran ram le khawtlang siam na konga thalaite hian mason na tur enge kan nei kan pawimawh ang takin kan che chhuakin kan sha em ti ani a apahnina a chuan ram le khawtlang siam thatur hian kauhran chhunga thalaite hian enge kan ti tur hmasa nia kan shan kati zawng kha zaina kan thupui zir ho theite ani a thlir tu zawngte mi lo ngaithlatu zawngten hlawkpui na kan nei cheu theina kan tu soite lat panmal mi som sak ro se